hello. Chỉ bây vết có lẽ với hi Sunday ni som thum October ni som thum mania. Với chú hun nem chang cái này lâu bây á. YI 4K attention E 4K tia chú mình lẽ Campark X40 comparison video có xem don nia với na kim chang thang bên non xem cái tu manga mizo wa hin he tinglam pangti kan la tam lo riang ka sia nei chun chun te comparison video tian ron siam chho ve ze ka tum do na milo support ze ulla chuan ke poka thiam angin ka thiang angin thei to bin ron ti chho ze ka tum don ni chuan i video vel kan siam tak tak main a comparison video kan ti tak tak main an specification te low engine pot ila chuan chumi zo chuan video comparison kan siam tan don ne tuna video kan capture na hi 720 pixel 120 fps veve nia chumi chu resolution yambel ania fps chu asang ber veve ka data chuan EIS on theilo veve a EIS kan ti hianin image stabilization anita EIS kan chuan a shake tu veng tu khania chumi chu a on theilo veve ni tuna ka resolution mana hian malam kan nga tu na hian among theyang berin steady theyang berin ka kalta tuna kan tlan pui sinang tak pui chuanin shake chu atam veveo EIS on theilo veve ani wangianin EIS on thailo veve wangin shake chu atam viewing ka ringa important ni se resolution danga kan test so zelanga EIS on thei te po oma chunga te chun kan on vezel bokanga kan in so zel don ne tuna hianin 1080 pixel akadame ka chuanin Campark X40 azo Campark X40 azo hianin 120 fps akada chuan asang bera ni chu chuan yi action camera zo ka hianin 90 fps anita chumi chu fps asang bera ni to poka chumi fps sang bera nia hamen inge EIS on thailo veve boka chumi chuanin EIS on thailo wangin shaky ve de flek dona chumi chuanin I kan engine don ni tuna hian a steady theyang berin ka vuan ta chuan camera hi Campark X40 azo khianin hemi resolution hi 1080 120 fps hi a wide angle berin ka sia ka hmu dana chuan yi action hianin ka thiam chi lawa 4K apo hena white thavia ma ro chu kan en chho zelanga 4K de pon compare nga tu na hen steady theng pen kala culture cha soi tong kan EIS on thailo veve a chuan kan tlan sinanga engtiang che nge a shake dang ha kalo en le don ani tlanang tikhan a shake dan chu kan sa thiam me nga hemi zo hian EIS on theina veve kan ti anga chon thil pakhat ka soi mai chu yi action camera zo khianin I resolution sang a hianin ultra omzel ta 720 apo 720 te 1080 ka khanin ultra omveka chu ultra zo zel kha mangani ti kha karon sei lang du ko kani like tuna hianin 1080 pixel 60 fps veve akada chuanin ta hianin EIS on thei veve a chuan street chu yi action camera hianin ultra sim hianin EIS on thailo nin ka sia EIS on zatuma thailo veka chuan
ultra low zawk 60 fps EIS on thea then EIS on VV 1080 pixel 60 fps VV in then tunai kala call meka EIS on thei wangin a shaky kha themin a zede black tura ngai la chuan tuna hian a steady theiang berin kala ka vuan boka Yes, on chuan tlemin a steady ve view chuan ka hria ka hmu dana chuan camera tanga ka hmu dana chuan input se kan tlan vele chinanga bikhan 1080 60 fps EIS on veve chuan a kim changve tura ka ngaya se resolution dang 1080 tang hianin 2K 2.7K a ve ka danga chumi zo chuan 4K a kan ti cholenga chumi zo chuanin tu dana seven slow motion te kan ton tilang le zel tura ngai la thang tuna hianin 2.7K 30 fps ve ania yi action camera zawk hian 2.7K ultra so itong khan ultra zel ron man gatung kate kha ultra zawk ania chuan EIS Campark so ka hen on theita a maro chu yi action camera ro chuan on thei lo thunga difference a don em ti kha kan ena kan tlan chinanga pakhat Campark X40 azokhin EIS on theya maro chu yi azokhin on thei lawa chu ta tak chonin EIS khan omzia nem anei lovem ti kan check don ani kan tlan pui chinang kan tlan puya EIS on na zawk chu shake tamlo rewin ka se ka mu dana chuan pun se na kina video chiang zo kan la en lenga nangmani apon comment lama te EIS workem work lawem ti te in comment section lama in da lang ka be sei ni ole tuna hianin 4K 30 fps Campark X40 hin 4K 30 fps ka manga yi action camera hianin 4K ultra 24 fps ka mang ve thunga ultra hian 24 fps thleng man theya chuan ultra lawai chuanin 60 fps thleng aman thei in ka hria maro chu karon ti lawa in compare to veve karon da dona Campark X40 hian EIS electronic image stabilization a on theya maro chu yi action camera ve thung hi chuanin a on thei lo ani ultra hawa hian EIS on thei lo tlang pui yi action camera bi ka hian chu kan thret la nga ya na hian Campark X40 zawk ka hmanga in ka tlang kol sinanga angle hi adik don en ka hrelowa yi action camera nge Campark X40 hi angle zawk ang ti kha
motor vlog nan bi min chu a khoi zawk nge tha zawk ang ti kha kan en don ani chuan audio hi external mic ka mang lawa internal mic vek ani đây tụi nó hiện in y action camera zogging cái tlang call lại xin á xuân 1080 pixel 90 fps in cái record mega Campark X40 I khan nghe ni zogging y action camera hi comment section lo mà han lo soi lo motor vlog man big akhoi zo nge thazo wang ti kha nang mani hu da na le ya inhrethiam da na akhoi zo nge thazo wang ti kha comment section la ma lo da le lo ne